Welcome to PC Shah's channel. Ruang chhar maksak ziak tu MJ dar ngon. Kumsang ka zakwa somruk pani dai to thil thleng ni ma sela voin ni thleng hian thudik hriat chuala ni lova ka han thar thole chan po khati hun lai khan tun lai angin chanchin in hriat po zung zung ala thei ve lova abik takin thingtlang lam tan ngat phei chuan chiat to thu hla po kho ran dai chung khat nai vai te po kanin hril tha thei lo ani bermaya kho then om nai ke han kal phak nang chi ero zol ko in tirin tlangwal tlom nga engkal mai thin kha ni motor kong in minat lo po mio lo wang khan kho thenom tenen khan kanin hrepo to ke me maya khang hun lai kha tun nu ka ngai to kir le hian khovel ran laka cheng hi kanang bering ka hre thin kan khuwa kha kan khovel nei chuna ni maya abak bei seile mathlir kan nei lo shim shim tuna karon soi tur ber mi ruang mu chu amak tak chungchang po hi tun lai hun anga in hril po zung zung thei chu ni se hriat chua dan dan te po ma na amak sakna pia lama thurukin thup te a hlo om zia le khotlang kan ral rit pha zia te kha kala hrerenga kumchan ve chung vel zet chu lau thong le tri deuh takin kanom pha ni tin mak le em mai chu mi pakhat chau ni lovin mi pathum lai mai kan hu chuak kha ni ta ome kan soitel le ram du chu he khovela hian ti sapia lam thil mak le rap thlak tak tak multhi ti dinga thin phu ti rang thei patling pui pui po lau le khur zoi zoi min siam thei thil hi alo om te meu mai chung thil te chuan min tina in hliam min siam ma su se ril rungai to na ro koi her boy thei tlatani a in tran na tak chu vau thlatir lam kha ni ta ome ni khat chu kan khonu pani numun siam mi le nuka premite chu kan kho chuan hnuai lam fangram wal kan ti mai thina chuan thing phur tumin chonu her boy an chuak du na ani pani hi nulat lai ta to thianin kom ngei tak ni in anin thenom nge a thianin kom ngei tak ti taka an kalpa chuan an ti mel renga an nui dun le hak thin an kaltum na fangram wal chu khua tangin a hlalem lo boka reilo te an thleng zui thuaya mun khata thingro fom tur tam taka om lo bok nen in then sangin nuka premizok chu thanglama chuka patling hlam som vel chau anin kara tla ome chutia in bepa chung renga thingron fom mol lai chuan nuka premizok chuan a om na thanglam mong kung zara mirong lo in khai zuar chu muta a athil mu wang chuan thlabar takhian arak zui chel chu la a thian nu om na lampan chuan tlan chho rual zui nga la numun siami po chuan a thian nu mangang au thom chu hria in a thian nu om na lampan thlak pa chuan eng thil nge thleng ti alo zot ve mek bok khur zoi chung le tholop hlop chung hian miruang in khai mu na lam chu han ko mu ve ngota numun siami po chu tiang thila han mu ve meu chuan a the ring a tang ve nga la an man ruwa po chu boi lovin kholam panin anon tlan che ho dun ta ne kho chung an thlen rual chuan an thing phur na lama miruang an mu chung chang chu an soi dar nga la reilo te a kho chung a lu khat ngal khotlang hroi tu te chuan ron rel ngal zunga tu ruang nge ni ti fin fiat tur chuan kho chunga mi paral kai chin om zong chu khotlang hroi tu te nen thok chuak zui ngal bok numun siami te thing phur na mun an zu thlena miruang an zuk mu ve meu chuan arap thla kan ti tlang viau mai miruang lo in khai na mong kung la chu lian in a sang e me ma thing thiam tak tan lo chuan arwang lak thlak po thil ol ai takani don lo van nei thlak takin kan kho thing thiam pa hmuwa ka te pa fan tel ve lava an ni pa fa chuan eng tin emo an la thla thei ta a chu tianga thingzar sang taka lo in khai ringot po chu thil mak takani to ve nen a ai mak le rap thla kala om ta cheu mei cheruang ni nge ina hriata a hnar le thlak sak ni in a bengan hlep thla boka aban pani chu aban bulton ve tan bunani bok
tin a hmai chu man ro hriam tak hmanga zei chik hrup ani a engang hmel pu nge ni po hriat a har sa viau mai alanda na trangot po chuan mani in tilum satlia ni churin om ho ullo na sataka soisak ni in tha ani nuwa aruang chu thingzara chuan ang khai ta ni na lang tin aruang chu in khai na rei ve deuh to ni ti hriat tak hian amal pui chin hnuai lam chu a troi ral deuh vek to a arim po nam thaviau maya tle matlang wala tuai deuh te phei chu an uak tuar hlom mai ani kho chung lama zon lu phot mai chu khotlang hroi tu te du dan ani angin a zon na tur hlang an siam chop nok noka zanria chum hun vela chuan tu ti an hriat lo ruang chu kho chung lama anon zon hong ta a tlangwal chak thadeuh te la chuan arim chiate mawang chuan zon tha thei hlom hek lo an wak na sat luata wanga kai kwa ngai hial te pon omani lo sul ho hun vela chuan kho chung anon lu pui ta a mi ruang chu wei me ina da ni in kho chung mi pui te chuan kan en huai hloma kan khomi le sa ni lo ti chu kan hriat tlan vek ani a melan da na tang chuan kum tamala ni lowang ti hriat theya nula pola ni hial mai the ni chu tiang a mel hriat lo ruang kan khoram chunga charani wang chuan khotlang hroi tu te po in mo phurna nga in hriat chu tum chuan thenom khwa te po chanchin an hril ve nga la ma se kan kho thenom hnai ho po chuan chu tiang ang ni thei om mi bon nei lo thun lo soi vek mai si a aruanga troi cheve to bok nen tunge ni kan hriat chu thei miau lo wang chuan mi khwal phumin kam phum tangot mai ani chutia kan phuma tanga ni tampo vei ma hau chuan chanchin danglam tak mai hian kho chunga luak khat ta tlat mai lo sul fe hong nung te le ramwak then khat te chuan ko chua lama mei che pakhat a mel mu chian thei lo a sam thla nuang mai thom hnomu mal in bel lo an mu thun sai ta fo maya tin heti lai mek hian nula then khat te chuan tui khur pia lama chu tiang tho chu an mu thin thun lo soi ve mek bok chu tiang thuleng vel chuan kho chunga chi an he kher maya cholkara han vei le meu phei chuan mel hriat lo mei che pakhat ko chua lama mu ni in soi po an thanem viau to ni a mu chiang in ti then khat phei chuan an soi rap thlak thiam khop maya mit mu nei lova a mit chu korul mai an ti a then khat thung chuan a kam sira thler phei duaya a kam sira tang chuan thisen ron luang chuak ngoi an ti boka then khat ve thung chuan melpa ngai taka pu a lungai le kho har mel tak hian alo mel ngoi ni nan soi ve bok kan thenom pa paro nga ka po in tum khat mai ni lo tum thum vel zeta mu to thu soi chuak ve mau maya ama paro nga ka hi ramwa chal tak mai ni a zan sa chana shat e me ma a huai sen e mem bok pase hel le rorum takani a midangin an thil mu chungchang a lo om theiang beran soi chuat chiam lai po chuan a soi ve ngai lova ama ero chu phuat chop le lutuk in soi thaina rong kai lek atam ta ke mawang chuan a thil ton chungchang chu a soi chuak ve ta chawani a ton masak ber tum chu mel hriat lo ruang kan vuiliam tlaya dai khan ani nge a om zia chu a tong ma sabera ni ti na ni chu ma se soi chua tumna nei lem lo ruang vuiliam ani ni hian paro nga ka hi a mani lama saliam nu chuin aram chuak daya unaw mel hai hun vela kholam panin hlo chamin lo ho a kho chunga lu trep to tia chuan mei che pakhat ram lampan lo kal mek nen anin tok talol mai ani o me paro nga kala chuan kho chung mi tura nga in khoya kal tum nge ni ti te lo zotin alo be vei luama ma se chu mei chia chuan tong kam khat mai na chang lova din po ding khomuang ei lovin akal pel zui mai ani o me ama nge na soidan chuan chu mei chia chuan asama thla nuanga khua thim ti to bok nen a mel po amu chiang thei lova asam chu malama wai thlak tir nuanga korwar dalam deuh hi ha a puandum lampang hi bi boka mizo nuwa chuan a leitling pol takani ti na soi nge chutia abiak na po chan du meu lo wang chuan paro nga ka po chuan bezui lo le enjui lem lo chuan kho chunga lu san zui ve ta a ngai that lo na chang po hrelem lo
ma se chu tiang thila tona tanga ani ni na tlai lama a hun ngai vel boka atong le ta thlat maya chumi tum chuan ko chua lungdo chunga lo thu ni na soi a mel mai po chiang takina mu theya a mai phang po a chelo vio ani rilunat mel tak le soitur tam tak nei mela puwa a kiang loka din chiling ka bia a mel ka mu chian theya wangin kan khonula ni lo ti ka re thei maya mi khuala ni ringin enghar sat na nge to ti te chu ka zot luama ka biak na chu shelo ang mai hian a mel ngai mel renga a mi tu far kau bok chu ta kom na lam churon hoi chovin milon mel kiawa enge mo tak soitum ni om tak hian ka ang zuwa ma se a chip zui le nga la in ni thlop chungin ramlam panin atlan ta dayani kwa thim ruai ni to mai nen ka ngai tu deuh chuan ka zui thuaya ma se mit khap kar lekin mu zui turom lo nga la a bo zui mak mai ani ama ber mu turom ta lo chu ngai thazan lo chung chuan kho chunga ka lu zui ta a tina soya midang dang point chu mei chen mu thun soi nu kho chunga lu kha vio to nuwa chuan tum khat a mu fu le peka chumi tum po chuan tunge ni khoi khuwa chenge ni te zot luama ma se chu mei chia chuan traplop chungin tlan san le dai ani o me a mel maya engma danglam na om lova ka mu pianga thom hnongai hlira in bel kha thil danglam deuh chu ni maya tin ka betong zo ngai mi lova eng thile motak ve nei ti chu a mela mu theya soi chho tumina kha po ang zo thina ma se atlan le thuta abo zui le mai thina ni mi te hian an tong hlom big po ni ma na kamit mu ero mi hring pa ngai ang tho ni a ka hlo viau na chan tur ka hlo shim ti in midang ten ara pom zong le hlom theyang beran soi chiam nu chuan a soi chuak ve chawa ama parin om takalo ni bok nen paro nga ka thil soi chu kan khomi tam jok chuan an pompui mi ani mi then khat chuan mel hriat lo ruang kan tuam hlom kan vuiliam tak mei che thla sang nge kha anin ring fur hloma tui khur kong lama muthin te po chuan lung che taka atap ker line muthin ani oma biak tuman pan nai vele chak takin ram noi lam panin akala mu zui turom lo thoi thin ni nan soi bok chu tiang thuleng wak vel ten kan khuwa tuam kha mu pawang chuan khotlang nu na tiral khel lo thei lova lo sul ho te po a hu hovin angkal dal thina no pang ko chua lama sawa ve ngaman om lova tui khur lama la nula ma nia tui choi turakal ngaman om hek lo kar khat chuang ma tur chu ko chua lama le tui khur mual lama chuan mel hriat lo mei chedang lam tak chu mu nia in soin om zau renga mishing pa ngai nge ni a ram huai ti ero fin fia lei the ni lo a chan po biak tuman pan nai vele ram lam pan nakal zela mak tak mai hian abo zui mi azel mai ani thlate han vele meu chuan chu tiang soi thom po chu zoi na re chho ve tel tela mei chedang lam tak mu nia in soi po anom le meu to lo ma se chu tiang a boru ka dai chhotan mek ti a chuan thu thin thong le danglam tak chuan kho chunga tuam chuak le tatlat mai ama a numun siam mi te thian dunin ruangan mu na pialam muala vek chuan pasai te thian dun ramwak chuan ruangan chhar le tanol mai ni chu ama mi ruangan mu masak zok ang chiak khan a nar le beng pani le sakani a mai po nasa taka suwa samani boka a mel mutla ka loi om lo a ban pani po tan sakani vele boka chuti ruale ro chuan an ruang mu thar jok chu mi paruang nge ni ti hriat theiani ruangan hu masak jok ai khan a troi chena sa to zoka a konga chin hnuai lam chu lom tlak om bar to lo pasai te thian dun po chuan midang pun lem lovin hlang siam chopin kho chunga non lu puya ruang mu chua le ni ti kho chung mi puiten kan hriat le meu chuan en fia turin ruangan da na we me in lampan chuan kan kal khom le supa kan en luaya pawalai rual vela ni to ome a mai chu chiat ne ema wangin engang mel punge ni ero chiang taka hriat a har sa a ma se pamai tlang hriam lampang ani ti ero hriat thei
tin palian ve pa ngai takani ti po aruang amatang chuan a hriat thei bawk aruang mu chuak tu pasai da thian dun chuan sanun chuina lama thingkung henga lo thu chun mu a atira chuan ramwak chol hadam turan ngai maya ma se an han hai chil nu chuan minung dam lai ni lo tin hreta ni a thutna bulvela te chuan a troi lung te po alo om treuh to ni nan soi nge kan khoram chunga ruang dang chhara han ni le ta ka chuan khotlang hroi tu te lu po hai ta viau mai kho chung in tina chuan ruang chhar chung chang chu kan soi sap sap loma then khat mani rin dan le ngai dan lo thlasik mau po pui phong phong tok la bo lo nong so no ming te po lamri ka ni chho tan ta a nong so no ming te lamri ka han ni chho nu a phei chuan khotlang nu naral tri lo thei lo kho thenom nai vai ho po ruang kan chhar thu chu khotlang hroi tu tenan hril hre ve a an ni po chuan kan khua ange ron kalin anon en fia ve hloma ma se an khomi le sa chin hriat lo bon om lo thu le an khomi le sa ni thean hriat lo thu chu an soi ve mau mai si ruang kan chhar masak ang bok chuan kan kho thlan muala mi khwal phumin kan phum le tangot mai ani makdeu main ruang vuiliam ani tuklok atang chuan soise pa omzui le ngal zata amalama mitam takin an lo mu to mel hriat lo mei chia bok chu aronin lar thar le a kot chualama le tuikhur kong lama mai ni to lovin zanreya kho chunga te hiala vei kual mu tur om ta a ma se ama ang tho khan han nai chil an tum ve le chak tak hian akal bo zui le mai thina ni atum ni na ero hi chuan an mu da nei nang hlom viau maya lung che taka trap hliam lai chu an mu thin dan berani a kholai dunga po thap chungin akal kwal thina ni an ti chutianga mel hriat lo rong mu chuan ni le ta ka wanga aronin lar thar le ringot mai chu thilmak takani a kho chung mi puite po in zona tam tak kan nei pha chan nei ro kan nei der hlom si lo tin heti lai vel tho hian kan khomi ramwak then khat te chuan kan khoram wal chunga mel hriat lo mi pakhat palianang reng tak sipai uniform in thuam pondum hlai lampang bat hlun mai le sei pui pu vu chunga wakwalan hu tun soi mau mai atir lama chuan in soi thaina thil mai maya ngai ani a ma se chu mi hring hu ni in soi chu an pung ta tual maya ngo chunga mai ni lo luidunga te le thloma lama te po an muta zau zawa a in thuam dan vel le a man roken an soi vel po ai nang tlang viau ani tin chu mi hring mu ni in soi reng chuan nai chil takin an mungai lova ral khat la deuh taka tanga mun ni hloma wangin ingang mel pu nge ni an re thei lo ani chutianga soise po om ta ka chuan khotlang hroi tu te po in khomi pui te chu film khur turin min ti hloma natlang kovin kan khoram chung te chu kan dap wal vela ni ni tha je chu kan dap kwal nge a ma se mihring dang lam deu mo thil dang lam deu mu chu engma kan nei lo chu thil chuan mi pui mi mir nu na tiral trin nun dan phung tam takati khai laka ram hnoi lama chome zonga wa kwal thin ten ram hnoi wa chun hre hlom viau to a ram wachal tak nia kan hriat te po an tim dui hlom maya ma ni ram chuangok mai chu an ngam bar lova lo lama po chu ti tho a hu ho zelin fe a ho lama po anin thurwa le thap zel ram lama chuan tuama mania tlafal ngam kanom lo tila adik ber ome tin mel hriat lo mei chia munia in soipon la om zeu zewa chu tiang reng chuan ni kan mang liama cholkar rala thla te hiala veile tan ta der maya heti chung hian ni tina kan khosak dan phung te chu lam chiangot theini bi khek lo le ngai ngam lo tak le tirusha chungin kan tling tlave thei zela ram lamari ngamero kan la om lo le langin na kan thok so mai ani nu sham tholo hun chowa indu tholo na ta deuh bok nen ram lamariak lut pon om ta zau zawa na trau tre lai ti taka mani thlo malam theu chuan rilungai tu na luak khata chutianga thla han ve le meu chuan hriat lo karin kan lo thei hil chho chu ni le tareng maya tu ma chuan
kan mu chun zom le to lo po ni man na soi thom hriat tur om le to meu lo thil thleng maksak tak chuan ning kian san to do na nga in nun phung pa ngai kan zo chho tran le mek to a heti lai hian kan khua thil danglam tak thleng chuan kan kho then om te chau ni lo kho sang sang te poin an lo hre ve a khuang zong in min rap ka ti mai kan khot lo po kha an thil hlau ber zinga mi ni ta hial o me a kho chunga mi te nge in eng tiang che in nge kan thlabara kan nun dan phunga khailak pha ti reng min hriat pui ho si lo hian ral khata tangin min lo hlau ve mem ringot mai ani naw rual chung kwa le thok thei deuh ten nu sha man thlo zo tanang tia chuan thil mak danga thleng le tamau mai kan kho tui khur pia loka chuan ruang chhara ni le ta mi panau pang rual sawa ve tura kalten an mu chuaka an soidan chuan kong thlang maya a bok khup zong in lo omani o me chu ruang chu mi panau pang ruang ani nge nge a pum ruwa le alanda na tang chuan kum som bor vel ani o me ruang dang kan chhar to te ang lo takin na sa taka diriam ani ve lova a ba ne ro tan saka ni ve tho a mel mai chu him pia la mel fai de uwang mai ani a thin nu na hian vina nu ma mu tur om te la kan lu ti hai tu bere ro a ma mi te ang bok khan tunge ni kan hrele tatat lo mai ni chu in zan hi nu fa chau kan ni a mi cheng te hi kan in hre po veka mi khwal han ti do ni la tu ma mi khwal nei kan om bok si lo amak ti mai lo chu soi tur awang ani a ruang ala himdana a thi na la rei lo ti po hriat theya khotlang hruai tu te thu angin kho chunga ruang chu zon lu ani le zan lama chuan nula tlangwal ten an tlai var puya kan kho thenom ho po kan hril hre ve le hrim hrima an ni lam chan na po angai bok ani chu tiang ni thei tu mi khwal emo mi bo mon nei lo thu bok chu chana kan don chun chu ni le mai thlani chung lekin hriat lo ruang pathum lai mai chu kan khoram chunga mu chuani thi pa ngai thin ni lo vek le ngal tu tengen ni tu thangen ni engwanga kan khoram chunga kher chu tianga ruang te chu ron dangen ni zona tam me ma kan khotan chuan amol pho thlak tak zeta arap thlak mem boka khwal thu thang le ar pan chu ka pung tual tual tiang devin kan khwa til thleng chuan khodang dang po kang ka in thu belan nei zel bok nen kho then khat phei chuan tual that tu chu kan khwa mi nge ni ring to kan oma tin mithi te po chu kan khwa mi nge ni in ti maksak le danglam kan tuma wanga zep kwal vel mai kan ni ring to kan nom bok chu tianga kho then khatin min ngai dan te po chu khwal thu thanga tang vekin kan lo hrele vek thin si kan khoram chunga charan niangin an ruang kan lo tuam hlom mai kha ni si chu tiang thilvel en ka na tual that tu khuang amin chuwa ta jok chu rilruna ve vong ani khotlang hroi tu te chuan mi panau pang ruang chu ala che mem lo bok nen phu mai lovin ni khat tha je tan da ren ro na ma se khodanga tang po tu man ka ui ka aranon ti lo wangin aruang po kan kho thlan muala kan phum le tangota ruang kan chhar ma sak te thlan bul loka khan kan phuma tu tengen ni kan hriat miau lo wang chuan chin chia na tan ti in lungtum lian ang reng tak hi kan da taringot boka tlema fal de uleka ain dot zatin an pathum chuan kan phum nge mi panau pang ruang chhara han ni le tak zela phei chuan soise patam zual ngei maya pui thu na la run deuh ho phei chuan chumi kuma kan lo nei na chumo puin tun malama nei thiang lo ram tian lo soi thin na chu tran chanan manga tlema thil ngai to thui pe deuh te ro chuan ruang kan chhar tak pathum te chu lo soi zomin chung kwa nin rin thu te amalama ram hnuaya palian ang reng tak sei pui kengan mu thin kha an ma ni thattu nge nin rin thun lo soi chuak ve boka thil thlen vel dan ngun taka ngai tu chuan a om ve tho mai mi ruang kan chhar ma sak ber kha mei chian ni a dota mi pa ti chuan mi panau pang ruang ani le pati ti thiam deuh ten an rin dan an zel din tak tak phei chu a omang thei fu maya chu ti ruale ro chuan engwanga kan khoram wal chunga kher chu tiang thil chu thleng nge ani ti ero soifia wak ngai nan hrelo tual that tu chu kan khua lo kho save hrep to ninga
khotlang du lo zong in a khosanga khotlang hroi tu te nen in thiam lovin khuatang no chua to ka nga ani lungoi lo chuan heti zong hian phuba la ta ni nge ti tein rindan an soi kuala ma se zo na chuan zo na dang hring chuak le zel si a an soyang in tual that tu chu kan kho chunga lung oi lo na nei ni ta sela enga tinge khuwa cheng te min bitum lova mel hriat lo ruanga hnu chiang o tang ti chu mi then khat zo na ni le tho bok si ni kholai dunga ni emo thloma lama ni emo fe kong le tui khru kong a po ti dang leng mol lova makkan ti thu kan in hril ton luai ni bermai ka hre hne hle hlui to ti om thei chuang lova ni leng deuh thoa chu tiang chan chin soi te po chuan zan lama po an soi chun zom le thei mai zel mi panau pang ruang kan vui liam atanga cholkar khatna vela chuan kan khopa puthan zawa chuan kan kho thlan mual pia lama thilmak danglam takatong le tatlat mai kan kho thlan mual pia lampang hi ram ngo ve kalani a ani puthan zawa hi vokin chak tur thing toy putura kalani a hetiang hian athil ton chu soi chhuak ani zirtop ni a vokin chak tur thing toy puturin zanria chum hun vela tho chuak atuma mani te chawa kalaya ti in katuparo minga hroi katum nge a ani no pangtanana na chu a thian te nening komin an local bodai maya thenom hnai maya la mu turan om der mai si lo ka kalpui tur ber om talo chu kei main thlan mual pia lampan chon ka chuak zui ve nga la mun hla takani lo bok nen ram chung po kalu zui thuaya thingtuai chu tam viawa ma se pati kher le chimli mangreng tak kalo ni bok nen angil tha le tlon tlai tha deuh ka zong shrap shama ka du tui bok nen thingtuai tam viawe ti lo chuan ka du thu samang takero awang phar mai chu tiang ka du thu sam ko zon kual na lama chuan hoi chuana chang reng kalo hrelowa tin awa po kalo wak thui man viawa ka han hoi chua meu chuan ni lo tla fel der to ti ka hre theya ka thing toy sa te chu ram hruai tron khom molin kholam pan ka rual zui ta a kalo in sa tam deuh bok nen arit ka ti phiana handa then ting tang la ni thein ka hre chia bok si lo ka thing toy put chu ari deuh hle ka wang chuan ka kalpo sot lo viawani unaw mel hai hun vela chon kong tumpa ngai po ka po ta rama kong zol ve kani to boka a kalpo ka kalsot ta deva thlanmol ka thleng trep to tia chuan mei chia le mi panui deuh har thom ka hre ta thlat maya atira chuan nula le tlangwal to man ni ka ring deuh ngota ma se ka thom hriat chu ka omna lampan in anong kal ni mai hian ka hre thung chuta karin ril ruk ang ngei chuan thlanmual pia koi ka chuan chhuah chiat chuan ka omna lampana mei chia le mi pa ba ka mi panau pangron in kai hi ka hmuta mai renga an lan dan maya chuan chungkwa ni mai oma moyan ni kaning kara chuan patling hlam som po tlak her om love reilo te ka ding deuh dat ti lo chu keipo malampaning ka kalzui ve nga la tu tengen ni reng hriat chian tumin ke en uluk viawa ma se khuwa thim chal to bok nen an mel chu ka mu chiang thei ho lo mai chu tianga han kal pel ngot chu ni theingang in ka hrelowa khoi lampan tum ngen ni a chu tiang hun to a enge tin tum ka zot ta thor maya an mel ka mu chian thei miao lo wangin han biak mai dan tur po ka hai cham ve dewani chu tiang ka biak ta ka chuan an ding deuh data a mei chia jok chuan ka zo na anga min chang ta lo chuan an chung ko chunga kan khotlangin khongai na le lai nat na satak kan lan tira wanga an lom thu chu soi ta dai maya adu to ka soi nu chuan an kal zui le tangal daya ka zo na min chan dan te top chuan min ti ham hai deuh bok nen zo na dang po zo to lem lo chuan kong koin kal liam thleng chuan ka thlir zui ta vau mai ani ti in thlan mualama thil ton mak angreng tak chu anupui fanau te bula soi chuaka thenom khoveng ten lo hredar ve zelin atuk tlai lama chuan kho chunga luak khat le man der to ni puthan zaw thil ton chuan ngai vena hlo in soi zui hlo viau maya a chan po miruang kan chharte nen khan kan han me bela an lo in om thlup mai si a tin puthan zaw zo na mei chena chan dan te chuan an thil me bel chu adik zia fin fian ngai maka khang miruang kan chhar tak te kha chung kuang e ni chu kan ring ta berani
hun le ni teral zela thil mak thleng mu le hriat tur om zui talova kumte hi la vei nuwa phei chuan a ma kan nun dan thin ang chen kan nung le to a til dang lam thleng soi zui tur om le to lo khati hun lai thil thleng kha tu nuwa ka han soi chuat chang hian thon thu phuat chop soi mai mai te po ka ang tariau hian ka hre thina a chan po thil thleng mita mu ve lo le benga hre ve lo tan chuan oi har sa ve via wang khati lai khan tu nang hian in kalpo na le chanchin in hriat po zung zung te kha ol sam ni se chuan khang mi ruang te po kha tu tengen ni kan fin fiat thei tur hi ni a tu tengen ni engwanga thangen ni tu thangen ni heng zo na te hi engtika ma achana om thei don talo ni chuan ka han je tel le ram du chu palian tak sipai uniform in thuam ram hnuaya hreipui puchunga wak kwal thinan mu kha tunge ni tang le ani kha em niang tual that tu chu he zo na po hi vo in ni thlenga ka in zo fo thina la ni